Hoi hei Parul University ni. Tuna hian Gujarat akan omega. Sakor chunga ka chuang mega ni. Hei sakor chung chuan zirna hmuna ni. Chibai ule. Tuna hian VADODARA Parul University campus ka omega. Hei ni zana kan riana ni a. Hei guest room ani. Helai hmuna hian in kan fate hei university hin kan kaltir du ani chuan alo zu thlir lok theia entina Mizoram atangkhan helai hmun hi elo zu bel chiang thei elo du chuan in elo zu en lok vek thei ta chuan helai hmuna hian rianan lo peng che helai hi chu tiang ho riana ta na an siam chu ni ta hei 5-star hotel moi lo tinge anal khop mai an settings mon nuam lutuk helai hian fan thom zoi chi te kha oma du chuan AC te on theia chuan ke ni hi zing kan tho chia mai po kan la phi lo ni ba puya ne hey da thalang lian ten lo ho a wena hian ti tur kan nei lem lo ma ro chu driver bula khan I amun ma te helai Parul University mun ma te himilo en pui mai te a kan tia tuna hian zing kar cha wala nia amun kan thlir lok vel mai dona helai mun hi bel chian tla kan ni em a tha in ti te kha in loi ngai tu don in fa te kal zel na tur tan te tin pol som panhin pa sa khoi angai kalu tir don ti te in loi khap mai theya all sam de win Mizoram a khianin anni hianin ai o an nei dona chumi phone number te po chu kan danga ti choni lo be popanga helai hmuna hian zirna engkim atam theyang ber kha omani doctor atanga mo sakor chungchuan thlengin sakor chungchuan mai ni lo sport discipline sang te po helai hin zir tur omatin gym thatak takan neya ka soi seng lo kala hmun hem big lo a kala hmu tam big lo a ni zana kan Luhchilh ni a wena hian hei engemoti mai aya amun ma kan en fianga breakfast kan eilok anga chumi zo kan fan kual puilok nang cheu tuna hian wat puya nen helai tang hin kan har ve chia wat puya phei chu hei a huk na sakhop mai ni zana aw na sakhop mai mu manga thadeu niang anuam soi wak turam lawe Parul University helai hian ni campus ania hei guest room helai hmun hi tu tan po aleng vek ani in fa te zirna in zu buai pui don ani poin helai room sang a hian an lo ri tir veng chu en lok thei vek ani karon tilang zelang ti hian campus hi kan en kual don ani hei tu da hianin EV lo kala electric vehicle kan tiang chi kha hela hian driver in ni lo ngak to a te hin kan chuang nge hei VADODARA hi anuam mai Parul University ali helai mun hi chuan kan vlog tak main tun tu ma hian amun ma te ka en kual ma sadona in lo uluk te ni lo em vedonia in tu le fa te lu na tan te poi lo du mai theya achang kanga amuna re a kan soi to angin Gujarat muna hian rui the thil hi awang hle ni tila kan soi tel le lok teang kan kal do ne oi helai kan mu thei chin lai thi Parul University hostel vek ania chuan kan thlen na kha guest house guest room ania ti han dinner te lunch te breakfast te ta han kan ei vek dona anuam phom mai hei ma se aluman tia kan rin ai la lum lo helai mun hi ka soi le soi nu campus chunga phechun rui thei thil hi aleng lo top mai ni mei ziang zumi tal po ka zulo mai ange ti na tur chi ni hei hostel ania so in fiam la chi khang lo da ha vek boka campus is zau lutuka hian ata tol te in lo thir ve don nia tiang hi bus thoveng an te a thoveng nuam khop Parul University a hian kan mi zo pui te po thokan oma chumi pialama helai hmuna zirlai te pon om me kan ni tu na hian
chung te po chu kan hmu thei chuanin kan kom thei tur anga ila en police la tuna hi chuanin ka han sapatal ve pok bang he lai fil zau lu tuk mai om hal boka o helai hi homeopathy ania he hospital ten hal boka chuan kan soi seng don lo atam don lu tuk he lama hianin Khemdas Hospital om boka ni an chung an university pui hle mai an nia chuan university chunga hospital lian an nei hem mai pui takani nakina kan la hu thawanga hei kong sir vela hian bike ti mai la cycle te zirlai te poina an du fan thei tur khan man tur kha om vek ani chu ma se poisa pek ve nga ya hei hi du chonin ATM te hi a chunga hian om nga la hei khay phần thăm đôn tịch đôn khóc mày hay cái sợi chú cái tiền cycle zirlai te tan du làm hẳn thế á mà sẽ bồi sập bẹt về ngay hay là zong hi hostel vek ani hay là building zong hi hay là trong cái làng chiang á cần hội rúa yang cái mà hey helai hostel ania an hostel po pui dung khop mai hei dar kar khata cheng ni in a ho the ni to lo chon helai hian enge cricket khel level a zirna ni so cricket zirna te po om vek ani hi kan hmu thei chin pia lam ram hi la tam lu tuka chu kan la phang don chawa university ba si bun san sala hian da helai chun tlem te chau kan hmu thei a helai hian in construction faculty of agriculture greenhouse te lo in tara chuan heng lai te hi classroom ani hi an hostel po hi changtlung hle mai ti hian khok khat kal fang hi ni rut mai Parul University tuna hianin EV kan chuang me ka thoma zoi khop mai helai te po hei apartment ang kha om ve ni hi helai hian helai hi computer skills and research idea bon rem ve mu nom tat kan thurem sau ten hey helai hi food court helai muni food court ani nakina kan kal ngai tura ponga ila ti hian achangin foreign kan zina achangin vairama eng poni chela kan zin chila hi ti lo thir hian mitam tak tan chuan kan kal ngai mi lo na tur ania amai ro chu kan rian te ti zawanga kan khomu te ti zaw don ani ti hian uluk takin ka vlog ani tuna hian hei chu ei tur siam na vel te niang so ari muk mai Indian South architect so là sự architect zirna lam mo
hey helai hi apui hle mai nè pupe ka fa ta kal tu achi ai an lal lut tuk pui ta hey cái này chẳng càng gì anh đi hey anh lùm đó em cho hey thiên cũng anh này trái mềm mà có hồi tiền luồng tất cái này management MBA chuan he là hiện vai nu bài bột anh kia hay BBA management BBA building chu anh này bọn này căn xây đủ bậc hạt căn xây tiền thiếu bậc hạt căn xây tiền thì sao không MZU Mizoram University hiện thà cả là dính to này cả là dính khóc mày à cần ram mày à càng ai sang à càng ai lùa chút tí rual chuan cần em call thang à hiện ai thào khóc mày cần muốn xin ở ngót bỏ hiện University rau đâu à hello muốn hít áp phai này hey bọn lộ mũ túi ôm lâu đấy thiếu thà đấy các mũ châu hello uy phình lệ phân tlak mò tham thiam huay sen à anh chị khani chuan hey uy hi main entrance à an thung thina an soi danin helaya zirlai te an lut chuak reng ta ni alo lu thau kha secret an zuem ti te rui the thil anon la lu tem ti zong zong kha he ui hian alo check vek thina ni chu apui khop mai hei tuna po hianin anh này tụi ba mình chụp cái lâu á, hiền, alo check với cả, thì chuan, good car product sim te, sikar kan ti song te pokha, anh hiền alo check với anh, có lâu đấy nữa, uy phim hiện mình sẽ chút tông nghe, thì khan uy phim gan clear mà ni uy lo hi su phim pot ti semo alo tat gan kal leng uy phim gan mu zo chi a he hela health security office boka chuan he la hian luggage screening area ti oma chuan hela hian etinan kan bung ruat te khan lo rit riau theia ta hian trolley man tur te hal vek ani hela hian trolley te oma pon lama kan chuak lok don man le hei ami pon lama kan chuak don man le hei hi Parul University a gate chu ni ta pon lama hian min kalpui lok don ani kan driver hian ka kha thiam bi lo hei hi VADODARA khua ani ta hian zirlai tem hospital te oma student hall parking cái này, thế là xong ăn vai tiếng quỷ bộ tuyển, cái chỗ vai ram cả luộc cái tí nó chăn cái chỗ về bạc hạt, ăn tiếng quỷ thì tùy cái tí à, cái đồng tiền lằng lệ đó nè, khu căn phòng đó nè, tu là khanin cả bầu lu tuk, pon kan chuak à, khoi về là khoi chung khoi em mình phản pui đó là một cái tí lain, campus đó là mình lu pui đó này, campus cấp hạt châu một cái tí à, campus thì muốn răng thằng nào là duy lên hà la, thấu rộng thóc, hey, helai muốn là hình kan lu đó na, Parul University, NASC A double plus anh helai hi hey soi phía vắng ngay là in mua vek
Yan là chung kan lut leng hei helai gate ania chuan ATM om hala ni zong lian pui om bok hela hian hei hi Faculty of Engineering and Technology tinia engineer le technology lam catering technology te po hotel management lam pangzirna munani helai hi kan soi du pakhat thil pakhat kan soi le te ang helai muna an university vlog tura minon som ve wang hi phu lo ke ti khom maya aro pui ka ti vela hian ka soi fia thiam tok don lo wa maro chu a thir dan mi lo thiam sak don nia helai hian kan chuk lok don ania helai hi BSc te MSc te an zirna mun ani kan chuak lok ani hi abula hian hei ku vara kung lian tong la ding zui tapi te pati hian ngak lel takin mi lo thir ni om tak hian mi lo thira thei tro ka kom lo mo yang a chan chu vai tong ka thiam lo hospital lam apui khup mai Parul University chu karin ka mu tum dan pia lamani VADODARA GUJARAT karon chun zom zelang te khan helai hian hei helai mun hi homopathy medical college hospital azirna mun ani lam ngai lo phei chen an lam sual nok do lo Gujarat hi ka status ron reply ho kharin lumiti ve kho pangan tia an lakal ngai lo ning khang ho kha akal tak chuna nuwa ma sin on tia Gujarat ti wang han lum tura lo ngai ngot nge ma lum hiu lo karin ain hei thi tho he ma nuam lut tu kru helai hi Central Bank of India ani chu apui thine helai ho hi an street boy ho ni morning street mo hei zing kar ala nia kaya me phurnem fe thing pui kan in ve ngai turanga yang helai vela hian ti hian campus pakhat kan valut zuaya kan tlan kim lo em le ngala chuan campus danga kan lut le don aniang hei pui adanga min lu pui le don ta so ta tlan do min ti hei hela hian duty ho hian in so lama tlan do min ti min hau don nge ka fellow min hau ta tlat mai so lai so hospital Parul University Hospital ani helai mun hi ma semin bek chu atir le ani le Parul University a tan lut le don kan tlo zelang he lam hi Faculty of Pharmacy so lai so Parul Ayurvedic Hospital om lo helai hianin kalila ram chana bo kan mu bai the ni helai hian engineering technology lampang te nia administration block te oma ai helai te nal lutuk
helai mun hi helai site hi VFD VADODARA Film and Design Festival tin film lam lu du po mi la alu thei ve om lo ni hi sin na sim hi sakor sakor chung chuan thlengin a theia hey food court oma helai hian min sia thiam tur chu tu na he ka kan tho phut ta ni ngaro lo ko he pangpar moi tu tho phut ai chonin pangpar kha moi zo ôi helai hian gym kan en lo kang canteen gym hi kan en lok do man le fitness center khi kan lun lo kang gym kan lok don tu da hian hei hi Parul University Fitness Center ani kan soilok fitness center ti taka tugin zinga hian kan tho chia bat pui nen mai kan phia thingpui kan ina min hroi chuak nga la in bo chena pom lo ten helai mun vel hi ka tilang du sia pa hoi zau lo ti taka helai ka lo mu lo tre pa hei an close a hoina hian voin hi helai mun la jong Sunday ni tlat ma se Sunday ti kha ria chuang mi lo wa boi thla khop mai tin an fitness gym hi student tan member ni venga ya ti lo chu kan set pui lo helai muna hrechiang na lam ngai poimo tan chon helai mun hi pan mai tur ani ka va bi china chang tlung trek khop mai an lon lenga chalo tu la hian chut pui kan ei ta ni chu hei ka soi kha hriang em ani son le dei mai a chut pui kan ei do ka hlim man te reng nen kan chung te poni mi lo a hei hela hi basketball court ania chuanin hei basketball court po hi azau khop mai a pakhat pahnih pathum pali pahnih so kan hi pali a scoreboard te kan sia hei ta hian a om boka basketball court chuan a piale a son volleyball court om le ni so lai son chuan hei hi an mandir ve ni hi an om luai mai kan kom ve mai an lam bak mai hei hostel ve la ni a boys and girls ka thang lowa ma ro chu hostel ani mai amun hi mo a fai thei mani Parul University hi voina hian helai kan vlog a karil ru lo lang chu kan fa te zinga hian kal du om ta se helai hi chu kal tir nge tlak ning ka ria kan honga ke ni po kan fa te hi zirlai am nia an ma huna tiang te an la thlang ve du ni chuan a kal tlak ke ka ti ga ring pathian zara kan damani chuan an lut lo mai thei boka lut mai thei boka san chu ka du na riawa chu ngoro lo ko helam hi Faculty of Pharmacy chuan helama hianin Engineering and Technology pui hem helai hi girls hostel Sarojini ani Sarojini han te jon a Delhi rui mai helai hianin control room an nei a helai tang hianin an monitor aniang helai chung velte ka hrebi galo a fan tham tak zet ani thil hi changkang te na kan soi le lok te Mizoram University ni jina ka soi to a university kha changkang lo ti na ni lo ma ro chu a cheng ate akal thina te kan changkang lo a san chu bol lo kan pai thina
kan thil ei kor te kan da khom mai zela kong sir le khating an hun pak vela te khan helai chon han enula omlo re bolo bom ma mi hian an pai mai zela chu wangin helai huna tang hian bolo bom ingai la thar lengu kan ti ni chu hei azal teng teng ni o oh hei hi girls hostel khani chu oh muto ang zia zama Faculty of Medicine Parul Medical Science and Research ania MBBS helai huna hi MBBS zirna huna ni training na hun mo helai hianin Teresa Girls Hostel om le boka ole helai hinga kal le lokang cholo thiam vel tuk vai tong hit ka improve khop mai ka bi zalut oh a cheve rut oh helai hi hey botanical garden anti botany lam subject la ho khachu helai han lut de uzut in karing an nei chang tlung rem helai hi girls hostel Teresa Bavan di chon helai hianin playground a oma tennis stand khela so kan huang son ring tut mai kai bye bye kan lo ka le thoi ya ni chin kha ka soi sol helai hi ka mureng sia cricket ground ani oh hai kan ti lang don tennis te ka ting ka sia anom mel khop mai helai hi construction lampang ege an sak le don ka hello helai son lai mup mai horse riding kan kal don ni chu जाकर जा सकेगा ना 1 मिनट उधर जा नहीं सकेगा karon tilang le helai hianin sakor khal zirna awama pui bi khop chuan amula kan enchil kan kalchil lokanga amaro chu hei kongan lo siama elai velin lo la ya ke kalangai don ni en poni se pan ve chom mai te JCB ten lo lai mup mai am ban en lian tharem rem eng tur tak ni mo Parul University a hianin ka soi tong khan om lo ti tur khopani zir la hi chu sakor chungchuan khlengina zir theya medical lam la ni se om kim em a horse riding arena hey aso pok hello ya horse riding arena helai huna hianin tharuk horse oma sakor chungchuan kha azir thei ani tharuk chung azir thei ni chu hey sakor le helai hi kan soyang khang sakor chungchuan zirna nia hey sakor thatak tak ai eng breed nge kan thelo wa apim po kan thelo wa a hi pesunal khop maya nal takan niremat anon zung suang te bolo malom hey hi an soi mangin hemi university a kal kher ni lo pon lam mi tan po I azir theya pon lam mi tan ti chuan tharu course te oma de khan course sang oma ta chuan a poisa sen ngai zat chi sang te po ma sang sari ti te pon choi ka hian chin khan maro chu an soi kha ka revek seng lo wa zo fi thei evek ani an mani hian website an nei boka tin hela hian hei sakor chungchuan zirna chu a thuam vel helmet te an gear sang om ani hi ka va chuang ve sin cha ki vui kha chu sakor kher chu chon hei hela hian hei hi asena antia hei hi avan esang ve hei a ek ron esang om le common lo le kamisel a thadun hle me a sakor no te
hei sakor pa nge nu sakor nu ni hi hei chu roji ani hi aming chu hela hian ban si oma an moi hle mai a hela hian hiri oma ni hei an lal lu tu khei po an thung bet bik so chu thuoi lo deuh niang chuan an pu kha sakor pu kha kan in thuam lo anga pakhathi ka ron la chuak anga ti sakor pu hian thuam pham kim an bel me ga hei ti hian ke po ka chuang chin mai thei ni sakor chung chuan te po cha ko malom ma se mi lim pui vak mai ga a mu lom hle sakor lian tha box si an nal box si a fai vung mai a ground lama kai phei ta e hei hi sakor chung chuan an zirna hmun chu ni helai hmun hi a lian tha thul thul hle mai ti hian hei sakor bula chuan kan vuan ding ve ta ringot chu ni a chung chuan hi ka zir ve hal mai dong e mani ti than lo chuan sakor che sut bula din hi nuam mi alo ta ta ka sakor fingan nia ting ho hi chu a la om vak lo a boss ber kha kal som te si khong e mo kal don ni o chuang ve tok don mun la an nal khop ma he sakor hi a phei khok ne na ron kal don ni hi bossi sorry nung khoi dan khi ang tin ये वाला पैक इसमें रख दो वेट यहाँ पकड़ लो यहाँ आराम इसमें रख दो पकड़ oh hei Parul University a sakor chung ka chuang ve ta ni मत डरो आप oh वहाँ देखो helai hmun hi Parul University ni a sakor chung chuan thlengin a ti theia hei tura po ke po ka voi khat chung chu sakor chu hi ka voi khat chuan la ve tho ni khai zir tur hi awan lo tam tak em ko te sakor chung chuan te po zir vek kha lo nga ya ri sngot chi po ni lo han tan pui chiang mai lo bo he a kal do lo te kal mo ka si lo ti kal dal po ka re lo a ding reng bok si he po ni se a nei tu pa hian khal se la tian a kal se la bro yes like ऐसा anu hle mai रिलैक्स ब्रो आप जाओगे वहाँ आएगी अरे आल बैठो आल hoi hei Parul University ni tuna hian GUJARAT agal om mega sakor chunga ka chuang mega ni hei hi sakor chung chuan zirna hmun ani bas यस ओके वेट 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 इसमें पग रखना ठीक है बढ़िया आराम से वेरी गुड ओके ka mu that lo wa ni a si dul dula ba pu ya chuang ve don
hei Gujarat sakor thami ania hei ram sang atang mun sang atang in helai mun ai sakor chungchuan an zir thina tuna po hian bat puyan try ve doni kau boy ril ru pu tangai tat me vai o na sa ve sakor so mi hring tong ina bia adang lam khop mai a fin mel khop mai pistol kalau boy lo có boy pistol nè pistol lom set ro pu sa ki ma chuang ve ngam ngem o ta hian hiện giờ là cái lahim kêu la him tuang zel ete a tong hian anh ki ma ria Yes. voi khata chuang le don hi Stop. he sakor hian sap tong a thiam vek male amak le wai sap tong ina bia kala zet me ding ro ti le dinga ba pui lo galte sakor chung he chun la iril ru ege lo om à có boy riu gặp bút char char bong mu te mi ô cái lúc còn lại cái bông thôi tí thank you helai hi hey photo booth ve deuh hlek an siama chuan helai hian design building om boka hei kan hriat thiam dan tur chuanin Parul University hi national India rama college thapola an thlan ani ta a grade hi asang em ba A++ Mizoram ah hianin A+ te kan nei ve to a hei chu A++ ani chuan hei design building ani helam hi hostel nge ka hrechi lowa hostel ani helam hi hostel ani ya chuan helai kan lu phei pui lok chu an pothin an lian hle mai design building kan ti chu ni a chung lu cha gom khom mai ma ro chu voin hi pathian Sunday kan ti khania helai hi athale rui nine alum lo ka ti ke ma chun asa ka ti lo boru kin nuam ka ti Gujarat hi lum deuh tura ga lo nga ya ni china ka soi tong deuh ka status rom reply ten alumi ti view do ni chun tian thelo ti na ni mai Gujarat om hian in luman ti view ka ring lo alum lai te chu om thoma sela hei a hmuna nuam khop so lai chun Metallica Woodland Crystal ti telo in tara chunga han om ve zo chu cha om ve heng te nal lutuk eng poni sela hei hi zing ka thau chi a thona te ka hmu zing ka thau chi a kan thau chi a trial nan a mun ma te khan en thuak ani a hei ba ki chu kan kal tori lawang a zau lu tu ka kal ngai na pom lawa kan video sei don mai next time hun le a ko kim chang zokin an zirna chungchang te ron kom katum don atin helai hmuna hian kom thei turin mizo te pon lo om don ni ka ria awan ei thlak atia mizo an lo om lo mela chu kan in pe pop to a te chuan helai hmun hi uluk takin lo ngai venanga kal ve du te poi lo om theia tin kal ve du kherlo tan pokhiat na ti zawa hei university chu eng tin nge om ti te pokha thil tharani ve tho hei hi ramdanga state danga university lunle lar ene grade ro pui takan pe khania India rama university chalu tu mai khania ti hen daron chap chuaka a hmu min ti ve ngei pokaring mi rama chuan a fai em anu em ani mizo te kalzel na ta te poka in pui khom mai chau ti khan Parul University chu kan hal fang thuaka kan tho hlim kha miron som ani mai driver kha mun ma te kan han en khi thlai ve a hmu nom khop mai kan kal seng lawa hoina chuan ti han next time hun le peka kanon tilang zel tura nga yela hei a hmuna nuam khop mai ti le huna chuan
heng te pui kan khal ve tura ngai la heng heren thei veka man tlom te in heng khal chunga han ti vel te po cha kom khom mai ek po ni sela kan room lama kan lu tonga Parul University hi abel sian tla ka mu lom ka ti khop mai hela hian kan ri na khania guest room an mi khual don som na po hi 5-star hotel ngo en great nge kan pe kan o 5-star vel chu pek ve thei che pin ka sia hela hining ka sia kan helai kan thlen na khania chuan kanon lang zel don ya helai mun hi sevedu tam takin om karinga hrechiang du tam takin om karinga an lobby hian kan chaw lo kanga kanon lang le zelang melo thir zel don nia Gujarat atangin tuna hian kanon ti velani video kanon siam velani bye bye